Mizo rapper te i hmuh dan kan zawt leh teng che. An pah lutuk mah mah. An pah lutuk mah mah. Enge advice pek duh te i nei em chumi kawngah chuan? I aw tawi te in ka sawi ange aw. Rappers kan nia rappers pawh ka ti phal lo kei chuan chammers tih tur. Chammers. Chammers aw. Chammer cham e aw Trump a maw ka lo tia. Tah chuanin Rap song a nih tak avanga tawngkam bawr rawh hi awm lo sela, smart deuhin kan rap ang a, nakinah an tu leh faten an en tur chu a pu khi Lil Zoa khi Pathian zarah kan la dam zel a nih chuan a tawngkam te khi ngati nge a nu a pi a sawi a tih lohna turin inveng fimkhur ila chuanin nge Kanzan tih nge Marie tih ang vel kha tam a hming chu zuk kher a tul lo. Ruihtheih thil tih kher a tul lo i ti na chuan aw. Ngaihdan tha takin ei nih chu turaw. Awle tichuan a nih leh maw Mizo rapper ah han tum ei duh ber nangmah bakah. Umm an tha lawng tuk. An hnungah hian ka tlan vel mai mai a ni. Mahse Vincy hi tha ka ti em em na chhan chu maw kawngkhar min hawn sak a kawngkhar hawn sa kan kal tlang vel mai mai ta ti hian kawngkhar hawngtu chu pawimawh em alawm. An tha hlawm lutuk. Ding kawm ngaihsa em ni Vincy nen hian? Kawm ngaihsa pawh awm chuang lo. Tihian an tha ka tian hlah te hi ka ngaithla ve thin a maw.